ole tun tuma kan pathian thu jong ho tur thu pui chu Isua Paul le Setana Paul teni tok mai ni kan chiar pa nga ngun de lo ngai thaula kan te deuh lai chuanin nu le pa te thui oya biak inain hei lo chuan le thu soi te ngai thlak that chuan van rama isuna hruayang che ma se nu le pa thui oi lova biak ina in hleya thu soi ngai thlak that lo chuan mei dira Setana na hruayang che min ti thrin ani khati hun laia kan lo bek chu Setana Paul ni khania Isua Paul ni lo kha kan hlau ringot maya Isua Paul ni lo te chu Setana mei dira a hruai don miawa tunge mei dira tlak te chu duang ni tong ma se Isua Paul ni tur la khanin lo hau tak maya Isua chuan no pang fel chau khlo duwa no pang sual zir tir tu te thu soi laia lo in lei te thu soi po ngai thalawa tong te phe kha chu Isua bula khan anom ve thelo hun kham ti kha kan khre thin dan khania anila taka ama Isua ngai po kha he khovela local lai khanin sual tu ka thlem na kha chu tok ma se voi khat po sual chin lo khania he prai bungli chang som panga chu kan mu theya tin leya mi hring piang om to zinga chuanin mi fel fam kim om chun khani miawani chu mi fel fam kim chu kan en ton tur le pete ka thon khat bung ni chang som ni pakhata kan buangin aniak nung kan zui tur khani tlat maya chu wang chuanin no pang thu oi lo om thadu box si lo tang kha chuanin Isua bula ve te kha be sei chi khani ro ta nei chu no pang sual thu oi box si lo tan chuanin kan duai mo kan du lo mo Setana Paul kha kan ni tho ta Isua chu hmangai na khata nei ti te mi sual te hmangai a sual te ngai dam thrin tu ni ti te kha chu a thu kha chuanin a kan khre ve thina ma se kan thinlunga khanin kha khan na thok tat lo ni kan thinlunga chuan enge om kan ti chuan Isua chuan mi sual te chuam hmangai ngei maya ma se kan ho tu te min zir tir le an soyanga kan om chuan si lo chuan Setana Paul kan ni tho ti kha alang lian zo ta ni khan ka khya Bible chang te kan han zo ve thira kan se gol thop thapa chung zinga chuanin Sam som ni pali chang thum le changa phei hi chuanin Isua Paul ni khati ha ta maya chu kan sei lo nga lalpat langa chuan tunge chhowanga amun thiang lema chuan tunge dingang kut fai le thinlung thiang hlim neya agel ko eng ma lo mai lama da ngai lova bum tuma chham ngai lo mi chu ani chulal pa hena tamal somna donga a chandam chu batian hena ta felna dong bokang Sam number som ni pali chang thum changa khania pathian hmangai na le khongai na satak khamilo tem to ta lo chun hemi Bible chang te hi Setana Paul min siam tu lang sa da me nia no pang mol ve tak mai le engma la kha thiam tak lo tang kha chuanin kut fai le thindung thiang hlim ti vel kha chu a zia tak kan la kha thiam lo ne mai theya ma se tot le chia ariwa engma lo mai da ngai lo wa ti chobok vel kha chu no pang mol ber tam po ka fi thiam lo re wa khiat ha kan nei ta ni chu te mani to ka han thile ngam mai ha kan lo ngai to thin box sia chu wang chuanin entingelal patlanga chun kan din ve theyang o ti kha Isua Paul ni to chuanin kan qualify lo ta ni chu bermena ole thuoi chuan Isua Paul ti te thuoi lo chuan Setana Paul tia min lo zir tir thin tu te kha kan va dem tina ni lova keini ang no pang lelama chuan a har wal chin tra ti mai tiang minit nga em po che lova thei lo an control tu kha chuanin an mo phurna kha ha thlak viawa tu te nge Isua Paul kan lo enang an han tia kan hanin kuang kwa de thuai thin te kha engwang nge kuang kwa thadu lo ho kha Isua Paul an ni ve tho ti kha an soi de anga nyang an soi du te lo lang ni tong a chan chu in kuang kwa tha ho chu Isua Paul tun lai han ti thrinam ka khalo wa kan hun lai chu an ti thrin ania tun hu hian an la ti thowem ka kha chia lawa ti chuanin kan hanin kuang kwa thata te kha chuan in kuang ko tha pho kha chu wana tong Isua lo kal le huna van ra ma khuai nge ang chu an han ti to phe kha chuan in Isua Paul ni khan nuam mai ne mo ma se Isua Paul ni khan nuam via ve te lo khan in kuang ko kha mai chol ni tin deuh tho kha Setana Paul kan lo ni le man nge thina ni khati hun lai kan ho tu te men zio teu thin dan kha a hun lai ka chona thavio po ne mai the ma se ka ngai to ta heti hian te ta zo kra ti idea phe chu kan nei lu tuk lo mai the ma se
nấu pan lai kan thil khriat to hi alo nget du em maya kha zir tir na khan ke ma ni a khan ra thalo kha a chua em mani chu o mi dang ten na en tin nge tho chu ka khre ho lova ma se ngai to tham ta kani nấu pan lai a nấu pang fel chu isu pol ti kan lo than nan kha van ram kai to chuan in felangai nia ngai dana kha min peta ni thu oi lo le mi sual tan chuan van ram kha kal ve thei lo ti kha atu nge te me maya chu dik lo pon ni lo wa dika van ram ma chu mi sual te chu uncle don lo wa ti chuan van ram kal tu te chu mi fel chau ma se apoi mo lai zo ko chu ke ni na mi sual kan va ti le i suan mi sual ti kha ai nang em tin ke in mi fel ka ti de i suan mi fel tia a soya kha aloin ang ta si lo ni chuan chuan in chan dam na kan khriat dana kha min khriat sual tir thei ta em ta ni chin hang kan se zuaya isu pol ni to chon kan qualify lo kan ti kha na chan po kha isu pol ni to chuan nge ngai kan ti kha fel te kan thin lunga thiang hlim te mo ani vek mai chuan in isu chu mi fel te chu mangai tu le du sak tu a thu kan oi lo ve le a ni chu tia min hnol setanan mei ti la min foi tu ta na min hnut chia mai thrin le ama isu nen lampan le tu chuan a ngo fel de wangai ni ti khriat na min nei tir tat tu kha kan ni ta ni chu chuan in isu chan dam na a thona ni kan han ti thrin po kha a hlut na tak tak a zia kha thup bovin ke ma ni lam ban fel phat lo chuan isu chan dam na hi kan dong thei lo ti ngai dan ha kan than lem pui pha ta ni chu poi em maya aden bo chiat na wang khan in mi khring te chu kan pian ti ro tanga sual sa le pathian khong ina po dong tlak lo kan ni to wa tin kan om hlei awang te mi thu soi kan ngai thlak lo wang te mi huat kan nei awang te le thil thalo kan ti thuna wang te khanin mi sual kan lo ni ta ti khalo ni mi alawa mi sual setana pol kan ni to sa wang khanin thil thalo kha kan lo ti thina mi poi te kan lo soi jok thina mi huat te kha kan lo nei jok thina ni ani na taka chuan he kan ni na tak mi sual nen hi chuanin entika ma pathian nen kan in ram le to ngai don lova chuan nekin chatwana boral tur zo kan lo nia ma se isu chu min mangai em a chatwana kan boral ai chuanin aman kan to ai zong khan min lo to sakin kan thi ai chu for sa lo thia rom bung rok chang so ma sual man chu thi na ti khamo kan sual man zong khan min lo tlak sak to wangin kan sual awanga vathile kher to tu kha kan ni lo ni ti kha kan khria tangai ta ni chu pole ti zong hen kan soyang aul sam zongin van ram kai zong te hi he enga tinge van ram mi lo kai ve tin han zo ta thewila an chan dan tu kan tinge niang an chan dan tu ka chuan eng ma soi tu ka nei dong van ram ka lo kal theina chan hi phu po ka phu lo ma se isuan min mangaya min khongai meya chu wang chong ka lo kal ve top mai ni ti khanan chan a kan omani van ram ma chuanin isuan ni lo thil dang kan chuan mo entonan anti inting van ram mi lo kal thei ti ta la leya kan om lai khanin kan chol ni se hello dik em lo ma le ti te ka phak to king pathian ha ke chu zong na sa ve em lom ti te khang kha kan ngai tu na lo lan chuan isuam mangai na kha ke ma ni ya khan a don lo dina ni entonan thor silen izar that lo wangin malaria khik ilo ve ta lo maya example lo soi tai la entirna ni chu ima bak chu enge kan ti chon lunat te khosik te khami malaria khikina taksa alan chua tir tan zong khalo ni ta ni ma se inu khanin khong ai thak mai thor silen zar thak ka ti ha du la ti khan khosik me ro se ti ta mai lo khanin malaria khika wanga itor ai zong kha ke man kan tur mai nge ati ta lau maya chu mi wang chuan inu chu phua lo sikta mo alu te lo heita khriom takin idam lo ai zong kha tur ta ve kani nang ve thunga ro chu inu wang khanin idam telel meya engtin mai om talawa ma se khatin hu po khan ka dam theina turin tin malaria dam doi kha ei ta la doctor ho chun molan tv wang che a chan chu malaria khikai ve to lova i ve ai inu khana ve sak de to chia i dam doi e khan eng ma om zum to lo mo i dam doi e khan nang ma khati che jok do na ni a chan chu i dam sa to wangin dam doi kha i ma mo do lo i dam to ni chu tiang do che chuan i so hian a thlonin chan dam na min pe a kan han ti ve chung po hianin fel ve de phot
ngay nia khuyết na mò lẽ mà kan han fel ve do lo chun chan dam tur ni lo anga ngai na hi kan nei ta tlat tho ni chu dik tak chuanin nau pang mo mala ria khik ve to lo na mala ria dam doi e la tum tat ang deuh ha kan ni thina kan chan dam na hi kan chiang lo watlang puin kan chan dam na hi isua ni lovin kan thil ti a hian a in ngat dewani a khriat na hi kan nei tlang pui ani tam tak hi chuan a thu chau hianin isua hi hmangai tuangin kan soya ma se kan thin lungin a pom da ne ro chi chu isua chu mi khek tak mai kan ti sual lai chang kan thin lo ve de ha ti nge te min chua sa la nang chu chan dam pui ni thei lawang min ti mai thrin mo ama ko che hle ma kan han ti that le do ve de nang chu chan dam ni thei do ne tiang a min pom le thrin kha tiang khan kan ngai deuh thrin ani ma se isua hian chan dam na hi achangin min ron pe achangin min chu sak le thina kha tiang khan ni lawa chan dam na hi thlon lio win min pe towa engtika ma min chu sak le to ngai don lo chu ipomem ti kha poi mo ta ni chu mo be ko me na chu wang chuan pathian pol setana pol kan han ti thrin po kha ani na taka chuan pathian pol thil sual kan ti wanga setana pol vanita thil tha kan ti wanga pathian pol vanita ha kan lo ni hau lova ke ma ni na dik tak zo kha chandam ka lo ni to a chandam ka ni to wangin ke hi thil tha ti tu ka ni thil sual ka lo ti thrin ani chuan ka ti lo tu top ka ti ni chu wang chuanin isua du dana to tu ka ni ti kha kan chian ngai ta chu tiang ni lawa ngo he ka ti chuanin isua lung ka ti oyang tiang zo kan thin lung om kha chuanin adik lo ni chu wang chuan pathian pol setana pol ti kan thin lunga lo om thin na chana chu khami thil tha ti wanga chan dam na te thil tha kan ti wanga pathian lung ti oi ni in khriat na te khang te kha alo om ta thrin ani chu ole ti khang kan du tok photanga chan chu agai don tu ka chan dam na tung chang te kan han soi kai thuak kan thupu ya khan pathian pol le setana pol ti kha ni wangin ka te la ya pathian pol le setana pol kan lo khriat thrin dan khami testimony changa khami nam ki ma ni min hong dan le amai o chu thil ni na dik tak zok pathian isu Christian min chan dam na om je dik tak kan lo khriat fia lo thin dan kha ani na dik tak kha kan thiam to kan ron soya khami ka thil chianga kha hemi nang le pathian ti le khabu mi hi ne ya bung khat na mi ka ron chianga abung khat na chaw ne ya abung ni na hian setana chuan pathian khir tak ati thrin tin bu kan tran le theya ama e ho chu tun tu ma tan chum bung khat na chu kha ka ron en pui chawa hele khabu hi kema bo se ve ne ya chiao du ve le chiao cha ken lo om hlo nei chuan in tinge kan tiang ka khalawa india fo dan te zong tai la a in thon thenga tin ti hian ka kon ti zo bo nga in lo ngai thawla abu chu ko chiao chak lem lo wa te point ti ve thei thowa ton tu ma chuna bung khat na chau pathiam pol la setana pol ti kha ka kon en pui chawa ka kon zo pui chaw ania se to ang khan pathiam pol la setana pol la chuan kan te lai kan thil lo khre thin dan dik lo lu tuk mai re chu chuan chan dam na min khriat fu dan chan dam na kan khriat dan min khriat fu lo tir dan kha ka kon soi chu ania chuan du tok photila hlok na pahnih khat tali nei a be sei ani